mun sang le tlang sang atanga INP Mizo channel clear tu te in zain chi bai le vek ule September ni som pathum thotan ni ania tun tum chu Afghan lam chanchin kanan update ve lokange Afghanistan economy atlu cheme ka hei hi helpol te tan hunrem chang ani theya China te hian hum thei mewangem Pakistan in ator alangai don Muslim hmeichhe te din mun te po hi thiranga yani heng te atlang pui zor kan thiamang tokin kanan update ange Taliban te chuan Afghan president office lo ve ringot takma se Afghan ram sum le pai zong United States in ala thunun 5 vek mai sia US du anga anom lo chuan an bei sei angin Taliban te hian Afghanistan ram an enkol hlei thei don lo ti achiang reng mai Taliban te hian Afghan ram pona leile hral engsum don nama an lakal pui thei lova an mamo ber US dollar le Afghan financial assets US dollar billion som zet chu Biden adminin ala khar taria Taliban sarkar thlop tu China le Russia hian Afghan ram din thar le nan hian engchen nge anin huam ti a hriat thei mai silova China chuan September ni riat khan US dollar million som thum le pakhat tran puina pek alo tiam to khania mase kum som ni chung zet civil war in ati boy to nu ram khat economy tun din nan chuan abei tham devani China foreign minister Wang Yi chuan Taliban sarkar hitlon lung oya tum hle maya mase tun din muna an mamo berchu poisa hini maya Afghanistan mamo ang hi China hian a pedu kher lo mai theya lo petareng po ni se leibatam tak nayin Afghanistan hi China sala omle thuai mai thei bokani Islamic law zulzuya sarkar na siam tum Taliban te dom kan na na sum the chua le rui mai hi khothlang ram te hian an phur lo tlang hle ni na langa voin September ni som pathum hian Geneva lama Afghanistan tana humanitarian relief pek dan tur an ngai tu dona China le Pakistan chuan ma an lan na sa hle ani Taliban te tana donors sum petu tur hi an mulo mai theyani Taliban te chuan mi hring dikna le mi mal zalen na kan za sakang anti takna a an dan pui ber Islamic law tundin an tummiawa wesram ten an ringam hlollo chanchin bumi te en kolan tum dan khovelin am hu chho meka abikin hmeichhe te om dan tur dan an leko te phei hi chu zom har tak turani Afghanistan ram chunga hmeichhe zirla te dress code tur Taliban higher education minister Abdul Baki Hagani in a puan po kha hmeichhe te tan chuan a hup hur om ve ngotang hmeichhe ten lekha an zir theyanga ma se mi pa te nen an kal ho thei lovanga hmeichhe zirtir tu ngein a zirtir turani Muslim hmeichhe te tan dress code chi sari vela oma chung te chu hijab niqab burqa al amira sheila khimar le chador tenia ahmasa pathum te khi adang lam dewa palidang te ro hi chu ain ang tlang hlom hlea hriat than mai po har dewang hijab dress code ang chuan hmeichhe in kor dumina taksa zong a khu anga ahmai tel lovin alua tuam bok turani niqab dress code hi tle mina khir le hreta hmeichhe in amit pahni chi atilang theyanga melchia le meltha anin angvek tina ni deu mai dona an mit menga moile moilo kha ani berto mayang chu burqa dress code hi chu mi hring in bel tur po ni na lang lo hial zoka hmeichhe taksa alang tur om lova akal na tura mu theinan amit zone hi a phiar ang chi an mang theya pon lama tang chuan an mit tak nial po mu thei lovani soito angin adang pali te hi chu mela lang deuh veka mel that pon om ziala om dewang chu Taliban hmeichhe te hi classroom chunga po hijab anin bel anin thom angai dona mayan khu nge anga yangem tiero an la soi chiang thei bik lova kholum noya chuan anin om ve khopang Muslim hmeichhe te dress code siam tu hian engril ru nge put don ni ti te hi lo ngai tu mai te u sangkhat zakwa som ko le paruk kumatanga sang ni le pakhat chunga Afghan hmeichhe te din mun kha a hre om ti pi alamani Jail room zim te chunga zalen taka om iPhone a hre om zo hialang chu
dress code an ham strict maya leka ziran phal lova na tho an phal lo boka Muslim mi pa te hian an nu pui te hi bedroom a no chi zuar angin an ena chaukalama eirong bol tu an ni le maya chu zong chu hmeichhe din munani Islamic law in hmeichhe te om dan tura aduang hi chuan lekha zir san po angai ran lo ve reng boka an mel ti lan arem lo miawa mel tha po an mana to thei bik chuang lo chutiang chuan hmeichhe te hi in tluk tlang takin an oma an pasal te ta na nom sak bol na mai an ni helam hi kan soi thui do na ti hian tok mai la abak zong kha chu kan mi thla zui thiam mai na rin ome Afghanistan sumle paidin munatlak niam zel chuan Taliban te pon rorel na an kalpui thei bik don lova ISIS le Al-Qaeda te an chak thar le ngei na rin oma chu China hlau berani Taliban in rorel na anan chel nu hian Pakistan lama po helpol te chet na a omle tanta a boi thak tan riawani Taliban sarkar thlop tu te hian Afghan ram economy siam thar le nana suman the chhualo chuan tornan ma chon jok ngei thei tlat mai Muslim ramzinga chuan Pakistan hi aro pui berangayania ISIS le Al-Qaeda te le Taliban te hian Pakistan rama Islamic local pui hi anchak et lea Pakistan sarkar paithla a thunei na lak sak hi an la tum ngei na rin om ane tin China rama Muslim Uyghur te po hi China agenda lian takani tuntin muna Taliban te chuan China Muslim te hi ngai sak antum lova China tran puina an la bei sei tlat heiwang hian Al-Qaeda le ISIS te chuan Taliban te hi an du khop lo hlea an ni hi chuan China Muslim ten zalen na an nei theina na tran pui an du hle ni chutiang bokin India ram Jammu and Kashmir hi Muslim te ta na poimo hle bok Taliban te chuan Afghan ram economy siam thar le nan ramdang investment siam du te an welcome thuan puang to a China tan chuan China Pakistan Economic Corridor CPEC huang zau bel theina hun ani tlat maya CPEC nuai a hian Afghanistan a omle chuan China tangin highway lian tok tak Afghanistan ram thlenga kal to anga China thil siam bung ruate an thon chuak chur thei tonga khovela economy lian ber ron ni chovin khothlang ram te tlom na ani ngal bokang China hian CPEC noya Pakistan rama hian US dollar billion somruk manzet project akalpui mup maya hei heranin Taliban ten CPEC zom hi anril ruk hle ne soyani China Foreign Minister Wang Yi chuan chak taka mala in Taliban te ador renga Afghanistan tan China lo chulal dang anom mel ta lo hle ni lelama chuan China hian Taliban te akhai chuak zo lo ani vai chuan Pakistan in tuar masaber ngei dona chumi nuwa India le China hian an tuar na satel tel bokang tuna hian Afghan mipui mun thuma thena mun ni te hi below poverty line ni khata US dollar 1.9 mang phalo anni India poisa chuan cheng za le somli ani chu chung ko khatta na ni khata cheng za le somli ringot hi chu India rama hian dam kho chu ngai na omlo thakhata cheng sangli le zani tina nianga Mizoram electric bill san nu phei hi chuan chung ko khat electric bill ringota po cheng sangli hi akal ralvek theitlat achang tu minister berpoina ngai na riat lo kha ani miu maya aboi thla kani Afghanistan rama chung ko tam zok chu thakhata India poisa a cheng sangli le zani mang phalo an ni hloma an economy hi ala niam chun zom zel don le ngala helpol thar apian bel vaka hlo om hle ni Taliban sarkar apian theina na phusaber Pakistan hian Afghan ral tlante en kol thei turin engma ti theia nei lova mase Afghanistan rama ei tur om miau lo chuan lo thei lovin Pakistan rama an tlan angai don tho India rama kan don ang hi Pakistan sarkar ina mi te peve thei lova ration bu fai tak ngial pon dong thalo no pang zirna in lu thei lo hi vaibel cheni le chan velai an om to a heng ho hian terrorist group palu bak mabak dang an nei te chiam lo mai thei ani Pakistan minister te hi an vau pung na hle tak ma se
Anram economy chhe em ringot maya China tran puina tel lovin an tho thei lo ani bera US politician tam tak chu Pakistan wangin anril ro ha hle to ni hetia Taliban ten Afghan an lak to si hi chuan Pakistan po hi Muslim helpol kuta alat thluk mayan ring furmaya nuclear ral thuam lo nei ve khang lang le ngala Muslim helpol te hian khovel hi an lati lungai fiu mai theiani hi ole tun tu ma chuan khati te khan Afghan lam chanchin kan an update ta thir tu ten min lo thir saka kan loma zan lama Myanmar news te po kan thei ang to ka update kan tum le don nia kan channel min hlut saka min thlir sak thina wangin in chunga kan lome